Vawiin ni 28, sang ni 25 thawh tan ni hian Civil Hospital ah Medicine Doctor ten World Hepatitis Day an hmang a, chu chu vawiinah hian kan thlir ho dawn a ni. Vawiinah World Hepatitis Day 2025 helai hmunah observation a hun kan hmang dawn a ni a. A hmasa kan sawi duh chu saw a duh piang tan vawiin Hepatitis Day pawhin thingpui leh a hmeh vawiin a lo kal zawng zawng te tan kan siam a, saw saw kan chang vek dawn nia. Tichuan vawiinah hian hei min rawn telpuitu engemaw zat an nei a, kan lawm em em mai a. Introduction tawi te kan nei ang e. Doctor Lalchhuan, Kimi kan Senior Medical Superintendent kha ngaih lo ding sela, ka ti lo vek teh ang u. A lawm ang e. Tichuan Doctor Zothan Tluanga, HOD Medicine ale kan lawm e. Tichuan Doctor Lalrothuama kan Nodal Officer NVHCP kan lawm e. Doctor Lalmuan Kimi hi Khawi ang nge? Aw, la lang lo deuh hlek a, nakinah a rawn chhuak dawn a. Tin, Doctor Catherine Ngurbiak Veli, Gynae a kan HOD a reng kan lawm e. Tin, Doctor Lalrempuii, Microbiology a kan HOD kan lawm e. Tin, Pi Zothanmawii, Labour lam panga kan intern a ni a, an chungah kan lawm tak zet a ni. Hun rei kan hmang dawn lo va. Amaherawhchu kan thil tih chhung hian thu pawimawh tak tak kan sawi dawn a ni a, heng kan thusawi te, kan program te hi uluk taka mi lo ngaihthlak sak a, attention min pe tlat turin kan han ngen cheu a ni e. A hmasa berah chuan Doctor Lalchhuan Kimi kan Senior Medical Superintendent kan sawm ang a, ani hian a duh zawng apiang Hepatitis leh kaihhnawih chungchangah thu a rawn sawi a, tin helaiah hian thuziak Kan nei a, hei pawh hi ani hian min release sak nghal dawn a ni. Hmasa berin thusawi turin kan sawm anga chumi zawhah release na hi rawn nei nghal se tha ang e, lo sawm ang u. Awle, vawiinah Hello hello World Hepatitis Day 2025 ah helaiah Civil Hospital Aizawla Medicine OPD Pediatrics nen Helai a tualah hianin he programme hmang tur hianin kan thlang a ni. A chhana chu helaiah hian mi tam lai bera hman kan duh si a, a ngaithla chu mipui tena inhriat a pawimawh si a, a hun chep leh intanah pawh harsatna rei lo te chu kan thlen deuh a nih pawn min lo ngaithiam ula tih kha ka rawn sawi duh a. Vawiinah hian World Hepatitis Day 2025 hmingin in zavaiin chibai ka buk vek a che u. He he day hi a rawn awm tanna a rawn awm tanna han ti ila, World World Hepatitis Day hi theme a nei a ni. Kum tin theme a nei a, kum tin he hi July ni 28 ah hian hman thin a ni a. He theme ina kuminah chuanin a theme a an dah sak thungin an dah chu Let's break it down tih a ni. Hei hianin i break it down tih chu hei hi i ti i ti i ti tawp ang u tih nan te pawh kan hmang thei a. Hepatitis B leh Hepatitis C bik a hi helaia i hei hei hi 2030 ah hianin khawvel atanga tih rem tur a ni. Hemi hi kan tih rem vat loh chuanin hei hianin mipui nawlpui leh Mipui tan harsatna a thlen nasa lutuk a, hei hi tih tawp vat a ngai a, chuti chumi ti tawp tur chuanin sum lampang te, harsatna thleng thei te, tin hemi avanga Hepatitis B leh C ah hianin mipui social involvement a ngai a, tin system fel tak a ngai a, heng hi kan neih theih nan leh Tin, a veia te kan thil hrilh lohna turin khatiang ang thil lo awm harsatna awm zawng zawng ang kha tih tawp hi eliminate theihna tur chuanin he natna hi khawvel atanga um bo thei tur chuanin hmanhmawh taka hma kan lak a ngai a ni. Engatinge July ni 28 ah hian kan tih kher kan tih chuanin Nobel Prize hemi avanga dawngtu Doctor Planbach-a scientist Chu chuanin 1965 khanin Hepatitis B natna hi a virus a hmu chhuak a, chuanin he natna hmuh chhuah zel theihna tur diagnostic test kha aman a siam chhuak a, tin Hemi laka changa invenna tur a vaccine a hi ani hianin a hmuhchhuah bawk bawk avangin amah chawimawi nan July ni 28 a pian ni hi hman zel ta a ni ta a ni. Chuanin engtin nge a inkaichhawn dan kan rilru lo awm mai thei a, tunah hianin khami vei mek te leh vei hlauhawm tak tak te kan awm a ni tih kha lo hre ta ila, engtin nge a inkaichhawn dan kan tih chuanin hei hi thisen atanga inkaichhawn a ni. I Hepatitis B leh C hi thisen han tih khanin thisen inpek atang te tin i mi hliam i keimahnia kan kutah leh khawilai a bawk pawimawh kan nei atang te pawn a inkaichhawn thei a, tin thisen i naute in a nu atangin a bikin Hepatitis B a hi a nu atangin a pai a nu in Hepatitis B lo kai ta se. Chu chuanin a nu atangin a kai thei a, Hepatitis B bik a hi chu i thisen ringawt ni lo kan taksa a tui ril a bik hei sex hmang te pawn inkaichhawnna nasa em em a ni tih kha lo hre ta ila, khang ang a inkaichhawnna hrang hrang kan hriat khanin i khami laka kan inven khanin keimahni khanin inven theihna leh khami kai lo khanin kan lo awm thei dawn a ni. Chungah chuanin naute atangin nu in a kai a ni, a kai venna atan khanin thil tih makmawh pawimawh em em a awm a ni. Chutah chuan naute a lo pian vel leh atangin Hepatitis B immunoglobulins kan ti ta, khami a venna a kai a nih pawha ih zu that vat theitu tur khatiang anga kha a thlawnin a awm tawh a ni. A man taka hi cheng 5800 bawm vel a ni a. Chu chu District Hospital tinah hianin a hei hi naute hianin a pian atanga darkar 24 chhungin a lak ngei ngei a awm a ngai a, chung anga chu a free in a awm a ni tih kha lo hre thei la. Tin, a pian vel leh ah hianin birth dose ih Hepatitis B venna kha a lak a ngai a, chumi hnuah a tul ang zel a, ih immunization an pek ang a, a in a ven zel nan khanin kan pek chhunzawm a ngai a ni. Engati nge naute hi kan ven a tul em em kan tih chuanin naupan lai atanga a vei chhoh hian a buaithlak em em a ni. Nausen kum khat huai lamin he natna hi vei ta se. Nakin zel a puitlin huna a vei zel na chance kha a sang bik em em a ni. 80% vela kha a vei na chance a awm a ni. Chumi ah chu Hepatitis B leh C emaw a bikin tuna kan sawi naute ina a nu atanga kai theih kha chu B a ni ta. C atang hi chuan in inkai theihna a tlem a, amaherawh chu thisen atangin birth process an pian lai atang khanin inkai theihna a lo awm thawk a ni. Chumi avang chuanin naute kha kan ven him a ngai a ni tih kha lo hre ta ila, 80% vela kha dam thei lo. Nakinah a len hunah i thin sawng kan ti dawn nge ni, thin ro, cirrhosis, khatiang ang leh thin cancer thlentu hlauhawm tak a ni tih kha lo hre ta ila, Khatiang laka chang khan naute kha kan ven chuanin kan veng dawn a ni. Nakinah a ven chhunzawmna zela kha chu i a free vekin sorkarin sub centre ah te khan a la pe chhunzawm a ni tih kha hre ta ila. Tin, ah hemi thin ro leh i thin cancer laka inveng tur khanin khawtlangin mawhphurhna kan nei a. Tin, mahni theuhah khanin mawhphurhna nasa tak kan nei a ni. Chu chu sorkar hianin hma tunah hian hma a la nasa em em a, chu a hmalakna zul zui chuanin vawiinah pawh he hun hi kan hmang a. Khatiang a kai a kai sa kan nih pawn a treatment a hi. Tin, a diagnosis a viral load en zelna tura te pawh kha nakin an rawn sawi chiang ang a. Man to tak tak kha a free na tih theih a, tin a damdawi a hi Hepatitis B leh C hi a damdawi a hi District Hospital tin ah a awm a, Civil Hospital ah pawh hianin a enkawlna damdawi hi a free in a awm reng a ni tih te kha kan rawn sawi ang a, kei chuanin thu thui tak ka sawi lo ang a, kan hnungah hianin khati lama a enkawltu te khanin thu an rawn sawi leh dawn a ni tih kha lo hre ta ila, ih tunah hianin. Helaiah mipui tena a tula a in a kai a inkai chhawn dan te, kan inven theih dan te, tin engtin nge kha natna kha kan inhriat ang tih te a enkawlna leh khatianga inzirtirna tha tak mai a tar a tar tur hi helai Civil Hospital ah pawh hian kan tar dawn a, chu chu he kan thil tar tura hi tangkai taka Keimahni leh kan chhungkua ina kan hman theihna turin helaia mi lo kalte leh nakina lo hun zel turte atan Tunah hianin tangkai taka hman a nih theih nan ka tlang zar e. Keu pharh lo a. Keu pharh tu. Hei a chi hrang hrang a ni a, hei hi Hepatitis C chungchang a ni. Helai hianin thil tam tak kan hriat atana pawimawh a inziak vek a ni. Tin hei hi National Viral Hepatitis Control Programme, National Health Mission Aizawl Mizoram ina Hepatitis B chungchanga mipuite hriat tur a ziah a ni a. Helaiah hianin a inkawp a, Hepatitis B leh C chungchang a inkaichhawn dan leh a inven dan a awm a ni. Hengte hi a duh chuanin thla te pawh a lak hian a nakinah kan tar dawn a. Chutiang ang chuanin kan han tlang zarh a ni e. Hei hepatitis chu chuan kan sawi tam tawh a, mahni pawh pawh duh kan chungah te khan kan sawi a ni a. Tin, tuna lo kal hi chu la tam tak hi chu inhriat fo tawh ka ring a, chanchin hi chu amah erawh chu thil chhiat tawh hi tam tak hi a awm thin a, khan a rawn an lo hriat hreh palh te an lo hrilh hreh lo te pawh a awm thin a. Tunah hian ringawt te kan lo ngaihthlak sak ram kan hmang rei lo ang a, tin heti laia lo kalah hian vei in awm mai thei a, awih in awm lo mai thei a, amaherawhchu kan vei lo a nih pawn kan chhungte, Kan thian te, tumaw ve tak hi chu vei kan neih ka ring a, helai lo kal ho chuan chuang chuan an tan te pawh a ni ang a. Chuan Viral Hepatitis Program Control Control Program hi 2019 in chuan dah hmang tan a ni, Civil Hospital hmun dangah chuan 2018 ah hmang a India ram pakhatah chuan. Chuanin Hepatitis B leh C chungchangah hianin ih Singhan kan tih khanin ih a inve dan te kha a la a inkaichhawn theih dan te kha a sawi tawh a, tuna inkaichhawn theih dan ih Eng a nia, pakhat kan sawi leh hlek duh chu hei tunlai ta tute ih piercing te kan tia hei mi eng nge kan tih ang aw harah te bengah te beng ve ang te ta tute kha thei khanin kan ching tan ta a chutang hian a inkaichhawn thei a ni tih kha hria ila chu chu pawimawh em em mai a bakah chuan thisenah te khami drugs te thisen thianghlim te atang hian sex ah te nui naupa leh naupa in leh a fa ah te inkaichhawn thei a ni tih kha kan sawi tawh a. Tin a inkai chho theih loh dan hi awm ve leh ta a ni. Thlanah te eh khatiang khanin thlan tui kan tih te chiah te hepatitis B hi a inkai chho theih loh a hriat a ngai a. Tin kan awm ho nasat leh hian inkai chho theih ngai lo ni. Chu chu kan hriat tur a ni. Tun hma deuh khan a then inthleng thlan te lo insiam a, an khawngaih thlak em em mai hepatitis B ho khan khatiangah khan inkai chho thei lo ni. Thleng intawk tih vel satliah te amaherawh chu thisen a chhuah palh a, peng kan neih chuanin kan inkai chho thei. Chu chu kan hriat tur pawimawh em em mai a awm a. Tin, Hepatitis kan tih hianin hemi control program bik hi chuan B leh C hi a a thur bik a, a lo theih lo a, a chhan chu A, B, C, D, E kan tih hepatitis chu amaherawh chu E te A te kha chu buai buai thei lo ni, natna an thlen lo a hran faiin amaherawh chu B leh C hi chu an thlen avangin a pawimawh em em bik mai a. Chuanin enge kan chhuah dan tih kha sawi vak chu ka tum lo a, a a a lehlam atanga lehlam thleng kan chhung a, a lehlamah chuanin Engmah an awm ngai lo ni. A then hi chu thisen pe tur te, inkhel mi te, infit em em mai kohhran a inhmang te leh engmah khatianga i eng eng hmeichhe infatna pawh hmang lo, drugs pawh khawih lo, zu pawh in lo te a lehlamah harsatna nei miah lo te an awm a. A lehlamah thung chuan mi thiam te, pumpuar te, thi a luak te, thin cancer te a rawn thlen leh thung a ni. Khatin khan a inkarah khan tam tak a awm ta a ni. Tin hei pawh atan rawng khawsik deuh leh ka inhria te khatin khan a tam tak hi chu thisen pe tur a rawn kal, thisen a lo positive luat lo hi a awm a ni. Chuvang chuan a kai dan kha kan hriat lem lo pawhin kan lo kai ve thei tho. Chu chu pawimawh ta lai tak chu a ni. In test hi kan uar tur a ni. In rinhlelh hma te pawh hi pawimawh a, khatiang chhungte kan neih emaw te kan awm palh eng emaw palh a nih chuanin in test hi vat kan tih tur a ni. A chhan chu engmah lang chhuak lovin a then chu chu ka sawi khan thin cancer a neih hnuah te hepatitis C te an in chho tak chauh a ni. Tin hepatitis C hi hei kan ngah em em bik a, B ai hian a tam a, B hi tam chho tel tel dawn a ni mahse kan hmu tam tan a, C hi cancer a thlen tam a, tin B pawh hian a thlen tho a, tin thil pakhat zawhna kan hmuh fo mai chu eng nge hlauhawm zawk tih hi ni ta a ni. B nge hlauhawm zawk C tih lai hi chhan a harsa khawp mai. B hi a inhan lohna kan sawi chu chu hlauhna leh hlauh lohna a ni bawk a, B hi chu. a lang chhuak hi a tam deuh hlek zawk a, tin invenna a awm ta a ni. Vaccine pawimawh em em mai tih kan hriat chian duh chuan doctor te leh health care worker te pawh kan zawk thei ang a, B hi chu C hi invenna a awm lo a, amaherawh chu a lan chhuah dan rau rau chuan B hi chu a lang chhuak nasa deuh a, thihna pawh a thlen tam deuh hlek niin a lang a, tin cancer chungchangah hianin C hian cancer hi thlen tam deuh zawk niin a lang a. Khatiang khanin eng nge hlauhawm zawk tih chu hriat thiam a har a, sawi thiam a har bawk ta a ni. Khatiang khan a lo lan chhuah dan te, a inven dan te, a in eng nge a inkaichhawn dan te khan lo sawi tawh a. A enga pawh chu ni ta se damlo Hepatitis B leh C an neih chuan heti lai hianin a free in ih a test na te free te in a damdawi hi a awm a ni tih hi kan sawi nawn leh duh a ni. B te C te in vei chuan inchhung te emaw lo kal se langin hetah hianin kan lo test ang a, a awmzia chuanin heti laia B leh C kan test na hi a confirm nan ni lo thin a ni. Chu chu kan hriat tur a pawimawh. B ka nei, C ka nei, treatment lak ka duh hmanhmawh em em a thin a rawn ti. Ka nei kha a ni ngai lo a ni. Thil hmanhmawh thlak a ni lo a, treatment hi emergency ni ngai lo a ni tih kan hriat ngei ngei tur a ni a. B leh C kan lo nei ni pawn hlau tho lo ila, tin hetah in lo kal ang a, test te kan lo thawn nawn leh ang a, thisen test chi hrang hrang test tur awm a ni. Then chu ultrasound lo ti rawh te kan ti a, a then thisen lo test leh rawh te kan ti a, a then in CT scan lo ti rawh te kan ti a. Khatiang khanin damlo kan inang lo a ni. An natna nei dan a zir te pawh ni chu BP sang zun thum te cancer te lo nei phei chuanin tiang khanin kan lo then sawm a keini hi a ni. Chuanin a tu dan a zirin treatment kan pe thin a ni. Thil pawimawh leh em em mai chu Hepatitis B hi treatment hi 20% velah vei bak hian treatment a hmang a ngai lo a ni. A chhan chu Hepatitis B leh C hi a inang lo va, B hi chu reng deuh tikhan natna dang chhuak lovin harsatna siam lovin a awm a, ih a virus pawh kha lo tam viau pawh ni se langin tikhanin taksa ah khanin a awm ve mai mai thei ngei deuh mai chuvang chuanin a awm thei a. Amaherawh chu chulai pawimawh leh ta chu lo kal leh rawh u tih hun a kal hi ngai ni. Entirna damdawi kan pe a, treatment kan pe a, thla khat hnuah lo kal leh rawh, kar khat hnuah lo kal leh rawh tih kha awmze nei deuh a chhut lawk vek a ni. Kha vang khan in dam leh dam loh te a veng te dam leh dam loh kha a inkhat thui lutuk a, regular deuha lo kal tura kan tih lo kal loh chuanin virus te kha lo inthlah duh thei thin a, tin cancer te a lak rawh lo thin a, chuvangin doctor tena lo kal leh ula kan tih ang hi chuanin in theih hram chuan in chhungte pawh a chhungte pawh rawn tir mai tur rawn kal thei lo te pawh rawn tih tir mai tur lehkha te nen lo kal ula khatiang khanin khatiang kha tih ngei ngei tur a nia a pawimawh em em mai ni tih kha kha kan han sawi tel duh a ni a. Tin, a pawl awk khan sin a sawi ang khanin thlaruk hnuah, kum khat hnuah thisen test leh tur te kan ti a, khatiang khanin kan ti ang kha chu i theih hrang chuanin lo zawm ang a. Tin, thil pakhat kan sawi leh tur chu a inkaichhawn theih dan chung chuan engtin a hei hepatitis nei te an lo awm tan thisen kan la maw kan thisen eng emaw a an thiau hman te emaw kan intih palh hianin ih kan panic tur a ni lo, awmzia chu kan hlauthawng tur a ni lo. Vawi leh khatah ka tiang a hlauhthawhna tih kha a ngai lo va, kan intih palh chuan hepatitis B te thisen te kan lo kai tak ngei palh a nih chuan fai takin sahbawn leh kan sil ang a, chuanin damdawiinah te kan hrilh a kan inti ang a, kha kha a tih dan tur bik a awm zel a ni. Lo fawh ang chi te kha tiang a lo tih fai ang chi vak vak kha a tu lem lo a ni tih kha ih kan sawi leh duh a. Chuanin thil pakhat leh chiah a tlawm nan hepatitis B hian thin saw thleng lo hian thin cancer a thlen thei a ni. Zing khan a in a nuna khan chhe chho tak a nia kan theih theih dawn a ni tih deuh a. Hepatitis C hi chu a kal a kal a kum 20 vel hnuah thin rawk a thlen a, chumi zawh chuan thin cancer a thlen thin a. A nih lem loh chuan Hepatitis B bikah hi chuan thin rawk thlen lovin thin cancer a thlen thin a ni tih hriat tak a. Chu chu ih kan hriat tur a pawimawh a ni. Chuvang chuanin B leh C ah khanin kan enkawl phawt loh chuanin thin cancer hi tam tur tur dawn a ni. Harsatna tam tak kan tawk chho dawn a ni. Kha kan sawi tel duh a ni a, inchhinah khan kan binte khan an sawi tawh a, heng nu nau pai engtin pawimawh zia te, vaccine lak te, khatiang pawimawh zia te kha chu an sawi tawh kha, khatiang kha hre reng ila tha a ni lawm e. Doctor Lalchhuankimi, kan senior MS te tin Doctor Lalrochhuama, kan nodal officer MPHCP an chungah kan lawm e. Tunah chuan Doctor Lalrempuii, Microbiology a kan HOD, tel zawng leh duh zawng sawi turin lo sawm ang u. Aw, kha sawi tur pawimawh tak tak chu rawn sawi deuh vek tawh a, amaherawh chu mipuiin a enge kan mawhphurhna tih pakhat chiah rawn tarlan belh ka duh chu test, kan test loh chuan kan hre thei lo a ni. I HIV kan tih ang deuh tho khan kan i. Ngawi reng khan a awm thei tlat mai ni, natna lang chhuak loin. Chuvang chuan mipuite khan kan aware vawiinah engati nge OPD a kan neihna kher kan tih chuan Mipui tena kan hriat tur chu test loh chuan a lang hriat har em em a, a hriat theih lo va. Hepatitis B leh C hi ih hian hospital ah hian kan test reng thei a, chu chu ih kan aware kan in test ve a, kan kan lo vei em, kan lo vei lo em tih kan status kan hriat a kha treatment kalkawng kailawn hmasa ber a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan mipui te pawh kha ih test kha uar em em ila, in test duh leh duh loh thu te kha ka hei ka medicine hi a department hepatitis department incharge Kumar Rao a awm a, khatah khanin ih sawi mai tur a ni a, in in entir pah khan a doctor apiang te hnenah khan in sawi tih a ni. Chu chu kan status kan hriat phawt loh chuan treatment ngai kan ni leh ni lo te kan hre thei lo va, chuan chutah chuan Kan i a veite tan pawha van neihna pakhat kan sawi belh leh lawk. Sawrkhar leh khawvel global a ngaih pawimawh lutuk a ni a, a chhan chu mi makta makta duai fe kum tin an thi ziah ta ni he natna vang hian. Chuvang chuan sawrkharin a ngai pawimawh em em a, a treatment te a free vekin thei a ti a ni. Natna rau rauah chuan damdawi a mahni a lei ngai loin chutah a test man to tak tak phai a, Thawn te i i eng lo te pawh a free vek in ti khan a mi an lo positive tawh chuan tih vek a ni ta ni. Chu chu a pawimawhna em em a ni a, medicine department ah hian pan ula i khami treatment pen chho tur zawng zawng te a test na phaia thawnna thin te to tak tak ang chi te kha tunah chuan hei sawrkharin a tum vek ta a, khami program a awm that lai I pawh huam huam hi a tha a, mipui tan chance tha tak a ni tih kha kan sawi tel duh ni chu, chu zawk chu ni rawh se ka lawm e. Tunah chuanin Doctor Catherine Ngurbiak Veli Gynae-a kan HOD a ni a. Hepatitis chungchang a sawi duh a sawm ang. Hepatitis B lo zia te kan sawi a. Thin cancer te a thlen thei a ni. Tunah hianin naupai zawng zawng hi kan test a ni. A free a test theih vek a. Naupai naupai rawn kal khat khanin Civil Hospital ah hianin Hepatitis B te HIV te leh VTI te kha free in kan test a ni. Nu in nau a pai atang phawt khan naute ah a kai duh thin a ni. Hetinan nu khan Hepatitis B a lo vei ta, a viral load kha a san viau chuan naute khan paina naute khan Hepatitis B a beihna chan kha sang em em a ni. Kan Signal Supin a rawn sawi ang khan Hepatitis B mother in naute a neih khan a kin zel a, kha naute khan a puitlin hunah Hepatitis B beihna chan sa san em avangin nu kha kan test vek a ni. Chuta kan test a Hepatitis B kan lo hmuh chhuah a nih chuan nu kha Medicine Department ah kan refer thin a. Chuan an refer a, an ni naupai lai tak hi chuan Hepatitis B treatment hi tih theih loh ta. Mahse kan taksa hi a lo inzer that chuan kan taksa immune system kan lo inven ve na that loh chuan Hepatitis B khan a thawk thei lo in a awm ve thei a ni. Chuvangin Hepatitis B a kaina zawng zawng te kha in hria a, mipa hmeichhia an atang ten chi sen atang te leh hnu in naupai in a kai thei a ni. Chuvangin keini department ah chuan Nu atanga naute in an kai loh nan khan kan ve ber a ni ta. Nu in a lo kai a nih kha chuan tha takin kan enkawl ta. Chuan nu in nau an neih khanin Hepatitis B mother in naute a lo neih khanin khang zawng zawng naute khan a free in naute kha immunoglobulin Hepatitis B immunoglobulin a dah civil hospital a free a pek an ni. Hemi immunoglobulin hi a man a to em em a sang a man market price ah phei chuan sanga zasarih lai a ni a, mahse civil hospital ah chuan Hepatitis B positive mother zawng zawng kha chuan a free an dawng thei ni tih kha ka rawn sawi leh duh a ni e, tih lawm e. Hlawhthei takin min ngaihthlak sak a, kan lawm tak zet a, tawite a tlin nana han sawi ka duh chu Hepatitis a ni emaw inkaichhawn chi hrim hrim hi Mizoram hian kan vei nasa lutuk a, kan fimkhur tlan a tul tak zetin ka hria a, tun chu mai kan sawi duh a. State dang te nena compare pawn kan statistic ah hian kan sang lawr lak zel mai a, chuvangin Kristian ram kan ni a, kan hawi sang thei lo a zahthlak em em thin a ni. Chuvangin. Hei kan theme hi kan hmu ang a, Hepatitis let's break it down a ti. Awmzia chu Hepatitis hi ti tawp tawng u, awm tawh suh se, Mizoramah hian awm tawh suh se tihna a ni. Khatah khan mipui kan zavai mai hian mawhphurhna pawimawh tak kan nei theuh a ni. Tunah khan thusawi pawimawh tak tak kan ngaithla a, kan test hmasa ta ngai a, khang tih tur hrang hrang awm ang te kha kan zavai a ti zel turin leh kan thusawi te tangkai taka lo hmang chhunzawm turin kan beisei chuan dawhthei takin ngaihthlak avangin in zavai a chungah lawmthu kan sawi bawk e, kan lawm e.